Umm tun hi mimbu kan thleng a mimbu a thil lar tak pakhat hei hi umm chirh diak ti hianin a awm a ti hianin aw a hnuai khi khan en thla tir lawk ang che hunga tlang a rawn pawng chho a ti hian chilh diak hi a phur bulh bulh mai a ni hei hi phur bulh bulh kan ti dawn nge amah hianin ti hianin a rawn irh chho a rawn irh chho a ti hianin lei hnuai atang hian. Hei hi nimbu a thil mak pakhat thleng chu ni hei he laia te pawh hian a rawn irh chho a chuan tah hianin pawisa a hungna vel nen an ti hian khi a te ho pawh saw a rawn irh leh thin a chuan helai hi a hmun pawh hi tihian a irh a irh a amah hian a rawn pawng sang telh telh a ni. Aw hei he ti hian a irh a hei ti hian a rawn irh bulh bulh zel a ni chuan hetah hianin a rawn irh pawng luang thlakna chirh diak luan thlakna kha ti hianin an dah thla a chuan hetah hianin a luang thla zel a ni khutah khuan. Khutah khuan a luang thla a chuan hei tikhanin a rawn luang a sang zel a a sang ber bakah khulai ami khu pawh khi aw diak irh ve tho a ni aw khulai ami pawh khu maw a mak em em chu ti hian a irh a ah tui hi a sa leh miah si lo a ni. Saw lai saw machine a kan lakna kha a ni ta chuan he lamah hianin a lo ir a la awm leh hei ti hian darkar 24 chhunga ir a ni aw chuan darkar 24 chhunga ir a khu laiah khuanin ah a awm bawk a diak khu a irh pup pup khu chuan a piah deuh ah khuanin khutah ahh a irh ve pup pup mai a ni bawkin chuan khu laia pawng ho pawh khu a ni bawk a a mak dangdai khawp mai a sa miah si lo in nilengin darkar 24 chhung. Ka hman e. Khulai khaw luang thlakna kha a ni ta. Tawn tir saw a pui ber a ni saw. Hei he khawvela thil mak dang deuh dang dai tak chu a ni. Luang thlak kha ti khanin. Hei hi Machina a chunga kan lak mi irh pawng chirh diak rawn luang thla ro chho zel kha ti hian a sang tual tual mai a ni. A mak hle mai a. He ti hianin a rawn luang thla a ti hian. Kan rawngbawl ho na mi mi chhe lai leng te chu an in te chu sawng vel te sawn ni. Tlang lian ber chuan a irh thla hum. Irh thla hum hum mai.